Madam Lin ron lang masaberin a office a mi skin chu a kauluta an ma loka Mid Autumn Festival tu rami som tu lis a siam chu pe in som na le kha lo sem chuak turin a shila jaumeng po tel ve in an tan thil tam takati na khotlang ma a lom thu soina nei ngei chu an du a mi skin chwa no chuan ama pon yan chu ko la bia in yan laka chuan ala nervous thei hle a opo ain ring tok lo chin hle Mid Autumn Festival an man na tura kalve tura an du thu te chu shilin no pang ho po an lom hle tur thu te chu asoya yan chuan shanghai lama boina an nei dewa wanga akal thei tura chan lo thu le jaumingi ro akal tur thu shilin Madam Lin chu anwal hle a thu thara chuan in shil shile tura ti in an da zuya yan office run langin lingji chu report pe turin aluta Ling tiang group nen an tho ho na chu alakal tluang em ti te lo zo tin Lingji chuan ni ni liam ta a poisa an invest le tur thun turan ni anga an ni lama engma an la don lo thu soin yan chuan makalo ti hle a Lingji chuan news vel wang khan an in nu do ka ni ring ma se yan chuan an invest chan chu apa le shanghai pui an du na wang chawani thu soin chuti maya an in nu do sanarin lo thu chu asoya biak po an tum thu le an biak tlang thei lo thu shilin yan chuan na phone phorin a be ve nga la ani po atlang thei bik chuang lawa ma se anu deu loka a phone churun ri in an thurun soi chu a be sei lo lam takani wange a chut pha chang chuan a tho zoka phone an da nu chuan lingji ne na lingfeng chu damdo ina thu shilin man mo takin an tlan chuak zui nga la yana kalyam nu chuan lingji chuan mel wangin anui le ta anui mel chu anun ron mel ngoi ngoya ape achanga lo thli reng tu kingyan po angai that lo mel khop mai Jaumeng le yangji te poin an college lui te vatlo in an hun man chen dan te hlim takin an soi du na ji tong chang chin an soi kai ro chuan Jaumeng chuan nuama ti wak chin law college no pang chen khat te chuan Jaumeng chu autograph dealin an lo bevele no chin boka an mu tumber an professor classroom po na an nga chunga no pang lo chuak te chuan an ngai san melin anin shilu sap hloma no pang an chwa rem no chuan ama a Jaumeng graduation ceremony ya atel thailo chuma fuina thu chatak pe tu an professor ngei khawa mu in Jaumeng te alo mu chuan alo lom ve hle a phul ve hlut mai an thil tia an hlotlin zia te soi ve bokin yangji po in Jaumeng chu college a ringot po autograph deal tu anga zia te alo soi ve boka an hlim tlang viau Jaumeng chuan an kal chan ber an professor chu lom thu shil le in ani omlo se chu chutiang din mun a thlen the be sei lo zia te asoya an professor ro chuan college lamin graduation ceremony poa telve thailo tura anti awang khan lawin thiam lo hle thungin ate emo alian emo mo phurna chu alak tura ni thu chu alo soi ve thunga Jaumeng chuan chutiang angai mi alo thu lo chang ve bokin an professor chuan ati tur ati mai thu le college ta na chaber tura an sha cheu da na ni thu te soin lim takin an ti a rim taka an thoka ni phot chuan mabak eng takan nei se la rin thu te chu shilin zanja le sakatum boka Jaumeng te po an lom hle ma se ji tong po local ve thu le library lama hun mang tura local fo thu te soin Jaumeng te chuan makan ti hle a yangji chu phur viau ma se Jaumeng phur na ero chu atla nyam chop chil ngal professor ne na chuan ti tur poimu anei thu in chuan lama siam ta thunga thingpui in tur tala somin anin zui chuak ta ngal Professor in office lam apan nu chuan library lama kalve masa in ji tong po computer ma a anwa mungal maya phur takapan ngalin a chutna hnunga andin nuwa computer a thil zi an mu ero chuan a chhong dun viau mai ji tong chuan Jaumeng chungchang chu cheta ka zakin internet lama post tur ni om takin alo ti me ka show a telve thei chan po cameraman le photographer te one night stand nei pui chin wanga ni thu te alo zia kur ngoi mai Yangji le Jaumeng chuan makan ti hle a Jaumeng phei chuan soi mai tur po a shelaw Yangji chuan ji tong chu kawin ji tong in an pahni a ron mu chuan makati ve dewa
ma se zakmap lo hian computer lam chu hoin a met bo zuya yang ji chuan thinrim in sum tak hian internet a thu post thin tu chu ama mo ti in a oki chu asang hle ji tong la chapo a ron ding chhuakin pona in betur ti in dak va in akal son zui ngal campus chung tho an thu thau na china chuan ding in jameng chuan ril runa takin soimai tur po chu a shelawa yang ji zok chu thinrim hle in jameng chunga chuan engwanga chu tiang thil chu ti nge ti chu azot sak saka ji tong chuan ngoi mai tura shilin jameng ma a chuan avadinga jameng nen chuan in ma chhon ranin jameng chuan ril runa tak hian engwanga chu tianga achunga chengi ani ti chu alo zot ve bok ji tong chuan thinrim le ngei om tak hian ati chan chu mi felber angzia zanga alem chan na awangte ama nen an te khin changa ani chu engma lo maya mi in an ngai thina wangte ani thu soin jameng chu a thik tak zeta ani chuan engma tilawa mi zong alem chan thiam na manga an ril ro ni saka pu in a thinrim hle zoka jameng chuan chu wangem ni hotel room khan kongka kha min lo khum chan ti in lo zot ve khawa ji tong in om dan chu alo she sa dai to ti a she thiam zui bok jaming ro in a chan chaberin ala ka chu tyang thila ti chu pomala du lo thu chu a soi ve fan thunga ji tong thin lung chu huat na le thik na a kha zo to miaw wangin yang ji po in kumli chung chan chaberan ni ho to na te ron soi chuak ma se atan chuan engma lo maya ni jaming chu chiang taka melin chian an ni le to ngai do lo thu shilin ama aya a that tok za chu fi atum ngetle boka akal zui tamak bok jameng ril ru shi om le tuk chu yang ji chuan nem dana thiam lo hle a ma se alaina tak zeti chu amit menga alang thung yan ron langin damdo in lama chuan director link kan tur khan akal tange ya afanu yuchen le achan le athopui Mr. Zhao le Mr. Liu te lo om ve bokin director link chuan apa chan chatak te an ni ve thau thu shilin an nel om phian boka director link chu adin hmun te zotin angai to ve em bok na thil lam an soido na chuan yuchen chu pon lama ein thiar film zui tabok Uncle Ling chuan in thiam lo tak hian Shanghai project ka an invest thei to lo tur thu chu a shila yan chu a shil hai kher mai ma se Uncle Ling bok chuan ling tiang in har sat na lian tham tak a ma chhon ve mek chung chang shilin a chan te pahni po chuan an lo tui ni ve boka yan chuan a project wanga boita a angai lekleka ma se Uncle Ling chuan ani lo thu so yin a in thiam lo hle zoka apa laka ngei po ama chuan ti dan la zon du vyang ma se board lamin an thutluk na ani miaw wangin ama thu in a chetlang thei ngot lo ti te shilin a ori chang reng po chuan a in thiam lo ti chu a hriat yan chuan puitling tak hian chol hadam ri tur shilin na chung chang chu adam hunatan khek turin a shil ve thunga in enkol thatura cha mol pa a kalmaya tum chu Uncle Ling chuan middle khopa tu laka marin na ngat mi alo turin a shil chiang hle kebin pon an chwa chuan yu chen chu alo la ding rana in biak pui du thu so yin yan po in alo du ve hle a ma se mun rem chang le mi ti boy thei lo na deuh zong turin an kal son ta thunga thingpui in a chudunin apa in angai san zia le arin zia te a chanchin a shil na sa chin zia te soi ma sa in revak lo anin fakton nu chuan yu chen chuan an company din mun tak chu a shil fia ta a apa in to ma middle copering lo tura ati na te po she rengin an elpui boy na thlen tu te chu pon lama mi mai ni lawin chung lam ami thlengin an ni thei thu te chu shilin a una pa po investment lama tui lo tak ni china ni thu le ma se engi mutila ya changa aron ti ve thut thu te ling tianga changa fan tam taka be sei thu le maktak maya board lam poin an lo rem ti thu te ma se re lo te ya chiat na sum lam har san na an to phatak dan te shilin yan po in alo ngai thla uluk le a yu chen su ling tiang en kol tu ra apa in rin ngam taka ada ani ang che in a thwa ka film kak maya yan hne na po chuan an har sat na to chu ain ang hle ti shilin chu wang chuan chung lam mi te in rol theina la ya om te chhut ngun tu ra shilin
an chung ko ro chu an hum him dun ngei theina na thei top chwa turin a fuya ama po a in fui telani bok Madam Lin po miskin khan invitation card kha apeta bok nen jameng le yan te chu ama ngein pek tumin anin lam chu apana get an lo khar bok nen abi du lai chuan doctori le jawu te tei har churon ho in jawu in Madam Lin omda na mu chuan a in kha emni ti zotin a oki chu anyam lo hle a Madam Lin chuan chutiang ani lo ti ve bok ma si jawu chuan zana nei ho lo hian alo chwa chal deuh bol bola Madam Lin po in aning ve ta deuh nge jameng le yan te mutura lo kalani thu chu a soi ta sham an Children's Welfare Center ra Mid Autumn Festival an man na tura an som na cardon pe ka tum thu te soyin jameng le yan te chuan Welfare Center lama an chan puina sachin em wanga ni thu in a in phamar boka jawu chu ain thiam lo le dewa an la ho lo thu te alo shil ve bok an om huna alo ka le mai tur thu asoya kala tum lai chuan doctori chuan alo dang ve le tlata a mel chu a shat nu ni thu soi ve khawin Madam Lin chu alo lau thong hle a jawu pon Madam Lin omdan chu alo chik hle ama in an la in mu ngai lo thu te lo shil ve bok ma se a oi vak lo reu le nga la ngor zeta asom nuwa Madam Lin chu in chunga an shwai lu thei sha ma Madam Lin la chuan nuama ti lo viau bok chut khom na room lama doctor yi chuan chut puin jawu ne na anal bam en chan lada fel lo te chu a en pui le a jameng chan china soi lai chuan Madam Lin chuan yan thalak mo chu lo en ve in am mit tu dang seng me ulaw jawu chek takalo en le rin hlel na ne na lo mel tu chuan alo hai lo na sa hle boka makalo ti hle a chek le zwal sot bok jameng ron thleng ve hlola Madam Lin chuan amit tuishu sok sokin Madam Lin a ron mu chu makati ve hle bok Madam Lin chuan akal chan le anu in angen tlal wanga lu ta ni thu te soin alo shila doctori la chuan mu to na nei thu jameng chu alo shil ve reng boka a shat no ni nge in alo she ve tlat jameng chuan rang takin ala mu lo thu soin alo phat mar pui wata jawu hne na chuan chaukalama thil ei tura shwai tura ti in a in thiar film tir tavat bok an kal son ve le chuan rang takin pon lama jameng le Madam Lin chuan chwa san zuin doctori chuan aron mel chok chok boka pon an thlen nu chuan jameng chuan anu in a mel sha to nu ang ati chu makati ve le a Madam Lin chuan makalo ti sok ma le ngal ama in an la in mu ngai lo thu so yin yan nen an chan chin te asia ani an han ring do na ma se thil thei ni in alang bok si law jawu pon run chwak ve le bokin bang phe na chang chuan an thu soi chu alo ngai thachan le meka jameng chuan a kaukal chan zot ve mek bokin Madam Lin chuan shil le zung zung in somna kar chu a pe boka jameng po alo lom thiam viau chutia an ti ti la chuan yan office bang po ron thlengin motora chang chuan a ron chhuk wata Madam Lin chu han byak ve ngal mai tum ma se soi tu ra shelawa Madam Lin la chu ti bok jameng chuan twala an chutna da chuan chut pui donin Madam Lin local chan te chu a shela yan chuan nu tia kau chu tum ve viau ma se ala sak viau ni ngei turani atum ve zwaw zwawa antilin ti bokina kaule na poimo anei hun takalo ni bok nen akal theile theilo ala chan lo thu chu a shela huna nei chuan kal chu adu ve hle ti a soi bok Madam Lin po chu alo lom ve hle a yan po alai deuh hu mai an pia hla dewa jawu ding chuan an chunga she phalo hlau zoka ma se an chevel chu a chik na sa hle Vice President Jiang Telama report chu a petange ya a mu dan zong zong po a soi fia thiam fu bok Vice President Jiang po in ngai ruat na nei thiam dewa awai khat kal na chau ni si chu ti khopa jal chung kwa a atlak rum chuan engi mutaka omang ti in ring tlata a chan chin engkim chui chiang le turin atir zui ngal bok jal chung kwa nen anin zom lawani po in ya nen chuan engi mutaka anin zom ring deuh bur bok atuk lama yan office kal chu aruma king ya nan zui lutin lingtiang group kharsak ani thu shilin budget deficit wanga ni bera
company dangin an lei mai thei bok ti thoma om thu te chu report in yan chuan arin tlak angem ti in alo zot ve boka lingtiang group pa na thok ho chu an hlau thong hle nia an soi thu chu shil bokin abak engma chiang bik law king yan chhuan nu chuan yan chuan a phone chu phorin yu chen chu a bezui ta ngal thingpui in du na in mufa le in yu chen le yan chuan an har sat na to dan te chu an soi du na yu chen chuan anin chung nge ya om ro laka inven chu thil har takani thu so yin abul ber chu a u naw pa bokalo ni investment lem manga bumalo ni a lingtiang chu khol rak ang maya a chwa tho shilin thinrim ve hle ma se a in sum sham shama ya na chuan ti thei dang om lawem ni ti in a zot ve nangin yu chen chuan a zung ber a thi to chuan a thingkung chu eng anga lian le sang na moi tak nei to po ni se omzia omlo ti in a shila vanei thlak takin an tlak chha thu ero pangzar lowa en kol chhong tu turan nei tak thu soi bokin a thange chalo po a hre thiam lo hle ma se yan chu film khur hle turin a cha thunga mani huang chunga om to chu an hlo om ti shilin yan chuan an mi le sa ami chu tunge ti in lo zot ve vat bok vice president jang bokalo ni le pek athil tumpo chu an ngai ro thiam chho tamai renga lingtiang atluk chha chuan yana project pon omzia nei don lova project a hlo chamani chuan shanghai stock chu na sataka tlanyamin ani chuan olsam takin shanghai chu anei thei mai don ani lungte pakhata sawa pahni vom hlum tluk zeta ni le ngal do na yu chen chuan apa in sum do na an khoi tira an hnuai a tholai po a jangkyang general ruchha zia a sha thule a in lak shan nu po a chairman jaw kha film khur tura a cha fo chin thu a soite po chu yan chu a shila yan po in alo oi thap hun kal le hlekin children welfare center a ron langa mid autumn festival an man ni ni in yan chu a ron thleng tlai bera phur taka ron lutin no pang ho present a ron ken sakte chu dokana da in no pang ho po an ri chel chul mai madam lin le chameng te po an lo hlim ve em boka present hon na an nei nu lok chuan lom thu soinan no pang hawin an thil sho sak tur an thiam ang to ka an present let ve tur te nein anin bwa sai zui ta bok yan le jameng te ho ko nga po chuan yan chuan jameng tian ko ngan tois ho te asam saka pek chu a soi sel sakin a chai fiam renga jameng lain alo thin rim pui lek lek bok tian ko ngan thei top chu a bei ve tur ja ngai to puin angai hlu em a ma se yan po in an soi sel vel chu afiam thu ve thawani ti sha in no pang angai nat le adu sak zia a shat mai hau lo boka yan po in mi in an shachang tak takani chuan a soi chwa ngai me lowin engi adu a angai na ti te a sheve kang ti in lo tui ni ve boka jameng chuan nui sak chungin a lo mel ve reng bok yan le sport project lama mala tu te hau chu meeting nei le tura chukhomin vice president jang po arun tel ve le nola jang je chulung oi chia lo ma se yan chuan khapin vice president ani anga telvet theina dan anei miau si wangin meeting chu an chana an boina chin fel ani to dan le lati ngai te chu media lama mala tura an ti bernula chuan report pe thwak thwakin report te pek zo nu chuan vice president jang chuan chumi chu an boina berani lo thule lingtiang rupin fan ron chung thei to don lo ta se engtia malak tur nge ti chu ani ber thu chu aron soya mi pa pakhat po chuan funding ten lo chuan eng na ma a tho thei lo thu chu alo soi ve bok ya nero in ring tok tak chuan lingtiang chuan anin rem na anga second phase chu an pek tur thu le abak chu investor tharan nei tur thu chu asoya rampon lama changa a company tho na chin te an ni thu te nen vice president jangi ro chu athusha chuan makati in alom mel te chiam lawa lingji po alo shelok lo bok nen makati ve hle vice president janga office lama annom nu chuan ama pui bomber tu ami chorpa bok kharon lang le in vice president jang thin rim takalo chu ne na chuan
Lin New Lin Chan Chin a chui to thu chu a Shila Sydney ya le khazir china ni thu Shilin Nanua alo kirna po a rei to thu te Sydney ti chuan Vice President Jiang Beng chu a ver hle a mi chorpa bok chuan skula kallaya a rai wanga an hno chwa thu te chu a soi li a Vice President Jiang chuan a ngai vin le hle to Zhao Yan Zhao piana damdo ina an pian ni lawin ang le zel tenen Vice President Jiang chuan rang taka anin zom na chui chuak ngal turin man mo takin a tir zuya ami chorpa chwa nu chuan in ngai to vung vungin alom mel ta hle Vice President Jiang mi chorpa po Shanghai Company mi le sa anga in soyin Children's Welfare Center lama dokan le chut pha vel donation an pek da tura vakalin Directorial chu a office a ngai computer an donate le tur thlantir tura va mule in iana hnuai thok ani anga a in soiwang chuan Directorial chuan alo dong song chale a computer donate tura an do ber thlang tura a en kwaltir lai chuan a korluma asam chen khat kai chu alo la ru ve thung bok Shanghai Company lama yan ten meeting nei an boy hle lai chuan man mo taka king yan churon lutin boy na an to thu chu aron shil le a na thok te chuan thani chung lo an lak to lawa wanga an nor thu le poisa lama an har sa na to te an lo shat ve wang te po ani thu ron shilin yan chuan PR department lamin an chin fel theile theilo chu azota Mr. Lee chuan atum thu le mase omzia omchuang meu lo ti te chu lo shil bokin Finance Department lam mi le sa meeting na omve hne na chuan loan pok dan an ngai twa theilo wem ni ti in a zot ve le boka Ani lampoin na sat taka antum to thu le mase company in poisa amamo na asangin atam tham bok si nen andin mun an lo she ve bok si a an pok tir thailom lo thu chu alo sei ve boka yan chu aril ru boy mel hle in mase an chin fel thei ngei chu ringin a in fui sau sau thung Dr. Zhao le kya jen te po in dei tur restaurant pakhata in mu in Dr. Zhao chu aboi the ema wangin in mu na hun po anei meu lo china kya jen po chu avui ve lek lek chin ti she thiamin dam lawan nga bok nen she thiam sham sham turin a shil ve boka kya jen po chuan Dr. Zhao chuan dam lo te ada poi mo zia sha in an bo rak ti zang khai nan chuan in tur te lamin amu manglama a mu thu te chu a shila Thailand lama anjin thu le lui kama an kal la ya ole ati thin rima wanga alo ei dai thu soin Dr. Zhao po anui na savya wa lim taka in kom dunin kya jen chuan a thalel ve em boka anin tur chu Dr. Zhao le ani angin Karaoke television lama kala du thu le achit ve turani thu chu soin Dr. Zhao po in phur tak chuan adun apianga an kal tur thu chu lo soin an hlim dun hle mase Dr. Zhao phone chu ron ri in damdo in lama man mo taka an ma mo thu chu an ron shil le a anna ani miau wangin anar thei si law in thiam lo takin kya jen hne na chuan remchang danga kalmai rotin damdo in lama kirle thwaya ngai thu chu a shela man mo takin akal san tangal Dr. Zhao kal nu chuan kya jen chu anwal ema angain a thalel ve ngoi bok nen atan chuan lung oi kim te po har ve anga a ho ko nga kholai in ngai zong hlim taka omdun theibi ka mu te chuan a otem mai bok ko thler pakhata chutna chuan Directorial chu chu awak mutanula lim taka inbia in an chuduna chulai muna an kal chan te chu anin zot bok Dr. Lin chuan Dr. Zhao nen anin mudona ni mo ti a zotin anin me ati thu te shilin anni ang mi tha atong chu alom ve thu te chu asoya Dr. Zhao le yan le jameng te nen chuan a faklom hle bok jameng chan chin sha empty te zotin hun engi muti chen anin byak to ri lo thu le welfare center lam alo to ri lo thu te shilin kya chen po chuan a lama a boy bok nen jameng nen anin be nai vai bik cha lawa alo byak tur thu te soin director lin chuan ti boy lo tur le a boy ri arin thu soin huna nei huna chuan alo tlo ve mayang ti in alo soi ve vata Dr. Zhao nen anin mudone moti in ati boy lawin in thar film sa tum zuya anin nei na a som ve ngei turin lim takin a thabok kya jen pon in me ati khan nuamalo ti ve hle bok
Yan po company lian deuh nei tu te chu in hmu khawm puya sawmin lingji in hun alo ba sai saka wain tam tak in angai don bok nen hol chhunga luh ma chuan yegar te eitir thlap bok director te ho po chu zu inin thilan lo ei chan dera yan chuan atlai wanga thupa choinan wain chu no thum ngot han inin company ro pui tak tak nei tu te an ni bok nen an ni ang ni tur chuan rim taka thove alangai chau thu te soin a in ngai tlom hle thu in an lo fak ve boka ma se yanan tlang taka thila soi chan ta ka ero chuan an lo shat lok le rin lok ang nge ya investment nei tura aso matum ti chu a chong manga changin an she thiam chho ma ya chung company ho chu har sat na an to la ya shanghai in na sat taka apui chin te an ni a ma se shanghai la ka ero chan pui let a in an ma ni hlok na chau an ngai to a an zinga director pakhat phei chuan tlang takarun soi ve rotin shanghai chanpui tur chuan an sum din mun lama har sat na theng ve thei reng te soin aron in soi filim rang hle a ya nero in azir chan achangin an din mun tak shema se lung oi lo angina om du law in nor luina om lo thu soin Shanghai chu sum do na te taka changa chang chho ve a chutyang din hmuna ding the ni ang che in tu na an din hmuna po an project chu an hlotling the ni chuan an din hmun ngai lwa le ngei a in be se tlata an project te chu an phur na zong ani chuan an company lam ron tlo ve ngei turin za om takin a soma hun rim chang an nei ve le an ron kal thwai tur thu soi cheu ma se ataka a thlen tak takero a rin om chia law chumi zan chuan waina in tam bok nen yan chu a roi le hle a hotel khuma korphel huanga mu in a phe khok le thom na chen khat chu chuata a let room boka bathroom chu ron in hongin lingji chu towel a om chin chau khu in a ron chhuaka atuma a chan mel hle bok yan vai deuh roya tuiron lam chu bottle tulin a hak pha deuh bok nen aka mang chuan a petale ngala du tho taka fob zuin yan po chuan alo chang thale anuwa yanan jaoming ming aron lam chhuata ka ero har chuak zokin lung oi lo takina in la sang zuya a thin rim me hle bok yana bula chuan mu thlale ngatin khuma an mudun lai chu a selfie pui ta nga la yan te in lama po jaoming chu ma taka thawin anu dam doi tur siam sakatuma ma se asyam thiam cha box si lo nen a rel ro boy ve hle sister wa po chuan a kuta da mai tur shilin jangmeng chu chol ha dam mai zok tur shilin anui mai maya jameng nen chuan lim taka ti chawin anu dewa jameng chuan yan chu thau harati to thu soi hlolin sister wa chuan ru boy mel takhian zan lama a holo thu chu alo soya angai to dewa wangin a room zana awacheka alo la holo ti a sha thu te soi chawin jameng chuan khoyange omang ti in ngai to hle a sister wa po in a holo don chuan a soi zia thin si a holo ringot chu makati ve hle jameng po chuan yan chungai to hle in a kol zui ta nga la ma se kol chu lingji zokin lo changin yan chu zan lama a roi deuh thu le a har huna alo byak tir tur thu soin a da zui da ya jameng chu a hlo thon mel hle yan ron har chuan a ruma alo mu lo bok nen makati ve hle a rang taka a thom no chu in belin room pona chwa chuan lingji in eitur do kana alo rem mol mol chu a mu a makati le zwal lim takin alo la besuya yan po chuan ngoi ringa ei puin zona a zo don chuan meeting tur poimo takan nei bok nen ei thwai turin alo ti dai boka yan po chuan ngoi ringin ei zui ve tamai bok a phone na me en lai chuan lingji chuan ngai ven takin alo en reng ti a muru reng boka a akzui ta dai Shanghai office lo langin lingji chu tuilum la in an office thok ve thau mei che pakhat nen chuan in be ve bokin zan lama ya nen rei tak na an tho dun thu te chu alo soi vel boka chu nu chuan makati in alo ngai ven hle lingji chuan a phone chu dokana thei ngil luin akal sona thui po akal ma chuan bang phe na bi ru in a phone dang pakhat chuan a phone thei ngil tak chu kolin na thok abyak nu khan phone ri chu sha in aban tawata
phone screen na lingji le yan te khuma pa ngai lo taka an mulai churun langin chu nu chuan makti taka melin a phone chuan phone screen an thalak chu thla alak chhon sak zui tamol mol bok Dr. Zhao po kya jen chu lai chuan rem changa la in a duty chu midang nin a thleng ve boka kya jen chu a kal chak na karaoke a ngei kal tura phur taka so min kya jen po alo phurin eki chuan a chei ve boka a hlim ti le Dr. Zhao laka alwan liam zia chu a hmu thei chiang hle bok Shanghai lama po protester ho ron kal le in Shanghai company kota chuan an thei top chua nor hwai hodle turin anin bua saya Jiangmeng po office lama yan chanchin ngai ventura ron kalin office lama chuan yan le lingji te thlak chu alo dar le na sa to hle a Jiangmeng po in yan office bul lokaron thlen chuan meichi hawin phun chunga laptop pa an thlak lo en chu mu in apan hnai vat makati in a shil hai kher mai yan office a ompo king yanan protestor how office kong kabula anom to thu shilin man mo takin office changin ron chhuaka Jiangmeng dokan pakhat bula mei chedang ho ne na anlo om chap chu mo in apan masa a Jiangmeng chuan ngoi renga yan ron kal chu lo melin a taksa chuan dokan laptop chu a hlia miau wangin yan chuan Jiangmeng om dan chu ala she thiam lo hle a ma se Jiangmeng chu zoi muanga kal sonin yan chuan laptop a an thalak chu a mu ve tamai bok makati ve hle bok Jiangmeng chuan enge thleng ti so tin a real ro chu anat mel ngoi boka yan chuan office ani bok nen chulai hmun chu soidun na hmun tur ani lo thu shilin ama nen inzom na nei lo thu chu a shil shama Jiangmeng chuan real runa taka thok la halin chulai hmun a om tur ani lo thu chu soi ve ta makin rang takin atlang chhuaka Jiangje an pia loka lo ding reng chuan yan chu thin rim mel taka melin Jiangmeng chu a zui ve ta ngal bok bang pia lama lingji lo ding reng ro alom mel hle thunga Dr. Zhao le kya jen te chu hlim taka zai dunin hun nuam takan manga Dr. Zhao lo zai thiam reng te chu kya jen chuan makati in college an kan la ya be na atel chin thu te chu a shil le zela kya jen chu a phurin nuama ti hle Jiangmeng te shil ve nge tum boka la sakle tura thandon lai tak chuan Dr. Zhao phone box ron rile in rang takala in revak lo biak nu chuan akal tur thu a shil li a kya chen chuan damdo in lama anma mole to ti sha in atnwal ngal roi mai Dr. Zhao chuan Jiangmeng le Jiangje te accident to thu chu a shila Jiangmeng chu angai to om lo thu le Jiangje ero a serious ve deu thu so yin kya jeni na chanchin sha chuan kalve nge ya du'a man mo takin anin siam zui ta ngal yan po in a office lama lingji chu kawin thalak chungchang chu a soifya ti ra lingji chuan tu ma athon lo thu so yin thil ti swal lo tu angmai chuan a om thiam hle a phone na chang po a delete vek tur thu so yin company lama thu thang po a chin fel tur thu chu a soya Jiangmeng ne na a soifya thailo em ni ti te chu ala zo sha ma yan chuan Jiangmeng nen anin kar chu lo bai ve lo tur a shil makin ama in a chin fel thei thu le a hna cha ngai to a company boina chu a chin fel thwai dan ngai to azok turin alo ti ve mak anin biak lai chuan man mo taka king yan ron lutin mi parwal chen kharon lang thu tin protestor te anron bei thu le Jiangje le Jiangmeng te po damdo in lama an shwai thu chu aron soi tamaya man mo le lau thong takin yan chu atlan chhuak ve ngal king yan chhuak ve tur chu lingji melin ara chwa tur hi sha mt in a zo sha ma lingji chuan ril runat mel tak hian angai angot ta ol sam lo tur thu soi khum ve twarin king yan chuan akal san zui yan damdo ina Jiangmeng te omna awa thlen chuan Jiangmeng chu sofa alo chu in alo hoisun maka yan chuan Jiangmeng hne na chuan san lingji nen tia in soifya tum lain Jiangje zok chuan lung oi lo tak hian engtin nge Jiangmeng hne na san lingji ala soilan ngam ti in alo zot ve mak bok